Kan video min thlir sak tute in zavain chibai ule. Tun tumah chuan politics lo lam deuh hlek Upa R Lalungmuana Synod Revival Speaker thusawi kan riak dawn a, thil tih chi ni ngem phei chu ka hre lo a, amaherawh chu a thusawi kha a tha em a, a puan zar darh zual zel kha a tul hlein ka hria a. Tam takah chuan thalaite dinhmun atanga thlir te, kan ram kaihhruaina tur atana thlir pawhin thil tha tak puan darh zel chi a ni a, ka hriat avangin kan riak dawn a ni. Tunah chuan Pu Lungmuana thusawi chu ngaithla phawt ila, kan ngaihdan te, kan hmuh dan te, sawi belh tur awm te kan sawi belh dawn nia. Tunlaia ka rilru a awm lian deuh mai chu fiahna chungchang hi a ni a, zaninah pawh hian chu chu sawi kan tum leh mai dawn a ni. Kan chang inngahna ber tur lo chhiar ilangin Jopa bung 23 chang sawm i lo ngaithla ang u. Ka kawng zawh chu a hria a. Mi fiah hunah rangka chak angin ka chhuak dawn si. Tichuan, Chanchin Tha Luka ziak bung sawm chang thumah ngaithla lei langin, Kal rawh u, ngai teh u, chinghne zinga beram no awm angin ka tirh che u hi. Tichuan, a tawp berah Genesis. Genesis bung 22 chang khat leh chang hnih. In heti hi a ni a, chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu a fiah a, a hnenah, Abraham, a ti a. Tin, ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, I fapa, i fapa neih chhun, i hmangaih tak Isaka ngei kha hruai la, Moria ramah chuan kal la, tah chuan, chutah chuan ka hrilh tur che tlang pakhatah chuan halral thil hlanah hlan rawh, a ti a. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, zan inah hei Evangelical Night, Amveng Branch Kristian Thalai Pawl ten kan hmang a, Lalpa heti zat hi kan rawn inkhawm a ni. A tharin i thutak te min ngaihthlak tir la, hrethiam thei turin thlarauin min tanpui la, keimahni theuhah i thlarau thianghlim hnathawh rawn lan tir la, i thaw kan hriat te chu a taka zawm a nunpui nghal tur pawhin min tanpui ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Le kan thupui nichinah khan ka rawn sawi deuh zuai a, fiahna ka rilru a awm tlat ka ti a, tihian thupui vuah ta ila fiah hi kan ngam tur a ni tiin thupui kha vuah ta ila fiah kan ngam tur a ni. Thil reng reng hi a that leh a that loh te, A tak leh a lem te a lo lan chhuah theihna chu fiahna a ni. A tak chuan fiah a dawl vek a, a lem chuan fiah a dawl lo vek a ni. Tin, a lem ni chiah lo pawh thil inthat hleih zawng sapina a quality an tih pawh hi a lan chhuahna chu fiahna lo lan hunah a ni a. Kan ringtu nun, kan rinna pawh hi fiah a awm phawt lo chuan kan rin leh rin loh hi a hriat tak tak lo a ni. Evangelical Night kan hmang a, inkhawm tha khawp mai a. Veng dangah pawh kan hmang thin a, inkhawm kim zan te. Tichuan kei pawh hi min sawm min sawm ve thin a. Refreshment te pawh tui thei ang ber zel an rawn buatsaih a, hruaitute in a seng so thin khawp mai a. Khatianga refreshment a awm dawn chauh emaw engemaw bik zaithiam kan sawm chauh te, thusawi thin kan duhzawng kan sawm chauh te ni lo ah hian fiahna hi lo awm thin a ni. Kan chak zawng tak kai chuan tumah hi kan ngaihtuah awm lo. Nuam kan tih zawng tak kai chuan tumah hi a fuih pawh hi kan ngai lo tih Kan ti thei vek mai a. Amaherawhchu fiahna a lo awm chiah hian tunge ka nih hi a hriat thin a ni. Hei tuna ka rawn chhiarah khan tin chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu fiah a ti a. Chung thil hnu a tih kha eng nge? A hma lamah eng thu nge awm? A hma lama thu awm chu mal ka sawm ang che a, chi tam tak thlahtu ah ka siam ang che anga, chi ropui takah ka siam ang che, malsawmna chi sarih, Genesis bung 12 Abrahama koh chhuah thu kan hmu a ni. A phur hle a niang, a kalna tur pawh hre chiang loin a chhuak hmiah a ni. Hebraiin a ziak a, a kalna tur lam pawh hre loin a chhuak a ti a ni. Pathianin a tiam kha a ropui hlawm em mai a, Chi ropui takah ka siam ang che te tia, ka ti tha ang che te tia, i thla te chu mal ka sawm ang te tia, i kalna apiangah malsawmna i ni ang te tia, an chhe lawhtu chu keiman an chhia ka lawng a, malsawmtu te chu mal ka sawm ang te tia, kha ti em em a Pathianin a thil tha hlir rawn tiam te kha chu Abrahama pawh hianin Harsa ti vak lo aniang, a khaw lama ta chhuak a, a laichin te zinga ta chhuak a, a pa in a ta a chhuak hmiah a ni. Mahse chung thil zawng zawng hnuah chuan Pathian chuan Abrahama chu mal a sawm ta a ti lo, a fiah ta a ti a ni. Kohna chhang ngei Abrahama kha fiah kher lo khan Pathian khan mal a sawm nghal mai aw. A thil tiam zawng zawng ti hlawhtling tur khan Pathian khan Abrahama kha a fiah leh phawt a ni. Tichuan fiahna chu lo kal tlang ta a, rinna pa a lo ni ta a ni. Tuna kan thalai dinhmun hi ka sawi duh lai tak chu engtin nge niang nangmahni tawngkam han hmang ta ila kan soft lutuk, kan nem lutuk. Fiahna hi kan zo lo reng reng a, hei tunlaiah Tawngtai Bethel Camping Centre atangin ruihhlo ngai an rawn chhuak a, e kan ram chu kan mang ang em em a veng tin mai a, a ruk ruk te insuam kha tiang chi te pawh kha a pung deuh a ni awm e, a eng eng emaw thu hi a tam khawp mai a, kei chu ka rilrua tiang hunah hian lo awm thin chu. Job-a Job-a tawngkam ka rawn chhiar kha a nia. Ka kawng zawh hi Lalpan a hria, mi fiah hunah rang ka chak angin ka chhuak dawn a ni, a ti a ni. Kei chuan hetianga thalai an awm a, an dinhmun a ngaihtuah awm ang hian ka awm dawn lo, Job-a'n a tihna a nih chu. Rang ka chak angin ka chhuak dawn tih chu. Rangkachak hi thil dang zawng zawng a chhiat vek pawhin a chhe ngai lo. Meiin an fiah thin a, thing chu meiah va daih la a kang ral nghal. Mau pawh meiah va daih la a kang ral nghal. Thing tha ber pawh va daih la e, a kang ral tho tho meiah chuan. Hei ngiau te thing tha. Mahse mei chu ngam lo reng reng a ni. Thir hi meiah dah ta ila, thing kan ral angah chuan a kang ral ngawt lo a, mahse mei kha tihsat vak chuan thir pawh hi a lo kang thei nasa mai a, a chhe vek thei ni thir pawh hi a tui ral vek thei ni. Mahse rangkachak chu thing chhiatnaah te, mau chhiatnaah te, thir chhiatnaah te, engkim thil dang zawng zawng chhiatna ang meipuiah pawh khan rangkachak chu a chhe ve ngai lo a ni. Chu tak chu Jopa khan he tawrhna rapthlak tak a tawrh lai hian a sawi a ni. Ka chhe dawn lo. Mi zawng zawng an chhiat angah hian ka chhe dawn lo. Mi ina an tawrh theih loh ang chi ka tawrh hi ka chhiatpui dawn lo. Kei chu rang ka chak ang ka ni. Mi chu thing ang an ni ang, mau ang an ni ang, thir ang an ni ang. An in ang lo ang mahse mei an ngam lo, kei chuan ka ngam. Mi tawrh theih loh hi ka tuar thei dawn a ni, a ti tlat a ni. Kan thalai nun hi mang an thlak ve ang reng thin khawp hian a hriat a, kan thi nasa lutuk te. Kei chu ti ngaihna te ka hre lo hma ang reng khawp mai. mai a, ruihhlo ngai han tih te pawh hi Pathian hian eng nge ni khang ho chhan chhuak tur khan min ti chiah lo mawn chu aw tei ka ti rum rum sin a chhan chu maw kan han camp pui a detox period tih vel hi an zawh tawk a nia detox period ah engmah ti loin an duap piang an han tihsak a detox period an zo a Pathian thu tak an luhpui dawn che a ning nghal chhuan tum nghal tiang ringawt mai te chu fapa tlan bo kha a pa khan a zawng lo reng reng a duh vanga bo a nia a duh chuan a haw thei reng a haw na tur a hre reng a khatiang duh vanga bo duh a lo haw thei reng kha chu a lo nghak tih mai loh kha chu a zawng buai lo reng reng a ni. Ka ka hrilh duh cheu chu nangni ngaihsak vak thalai te lawm zawng ringawt buaipui hi kohhran tih tur niin ka hre lo. Lal Isua hian chuti lutukin i ke thei dawma min dawm ringawt hi a tum lo. Company zawng zawng ni se thalai min veng thawng, politician zawng zawng ni se thalai min ngaihtuah, thalai lawm zawng Ti thiam politician chu an tling zel a nia. Company pawh pheikhawk sang em em mai te hi engtin nge rawn siam kan tih chuan kan bun duh a tha lai ten bike mawng er lutuk te engtin nge rawn siam a an er theih em em khawp kei chu an phur ni pawh ka duh hleinem a khalh tun kun daih sia a er tak mai han thut kan langsar kawngpui chairman hi kan ni ringawt mai. Hnung lam atang en phei chuan a khalh tu tukhum nge bike mawng pawh hi hriat hlei nen. Enga ti nge khatiang ang bike te kha an siam kan tih chuan thalaiin an duh vang a ni mai. Thil reng reng ah hian thalai lawm zawng leh thalai nuam tih zawng hi kan buaipui tawp mai a. Kohhran program ah pawh thalai nuam tih zawng leh thalaiin a kan tuipui zawng tur kan tih thiam hi a pawimawh kan tih khat ti vek kha a nia. Lal Isua hian kan lawm zawng leh thalai nuam tih zawng hian min hruai a tum lo. Fiah dawl lo nih hi chu kan chhe dawn a ni tawp mai ni. Fiah hi kan ngam tur a ni. Abrahama pawh Lalpan a fiah a ni. Hei Bible ah hian kan hmuh chu Josefa kan hmu a, an ropui em em Faro dinhmun angah ding a. Mi zawng zawng khawvel pum hian ṭam a tuar a, an thi an chhia maw ram tin mai kha an tlu a. Tichuan mi zawng zawng kha a ti alawm Bible in mi zawng zawng chu Faro hnenah an lo kal khawm a ti mai a. Faro chuan chung lo kal khawm hnenah chuan Josefa hnenah kal ta che u lo ti. A ropui ka ti a maw khalai tak kha. Josefa hnenah kal ta che u tichuan a thu thu in va awm rawh u ti a ni. A sawi ang apiang va ti rawh u ti a ni. Khawvelah ṭam a tlak laia khawvel mamawh chu Josefa a ni. Engvang nge? Fiahna a pal tlang. A fiahna pal tlang kha eh a khirh a nia. Pathianin a mi a fiah reng reng hi chu khirh tak a ni. Dawtin maw Potiphar-a nupui khan A pawng sual a ni ber a, a hmeichhia zawk khan a duh lo a, puan te tlan san a, min pawng sual tiin a puh let a zel a, tang char char e a ti sual ni lo a, khang zawng zawng fiahna kha Joseph-a'n a pal tlang a, sex-ah te, corruption-ah te a fihlim tih Pathianin a hria a, chuvang chuan kha ti khawp khan Pathianin a chawimawi ta a ni mai. Fiahna hi Pathian hian a mite hi a pe zel. Malsawmna pek dawn vang a ni fiah thin. Keini hi fiah hi kan cho tur a ni. Hei ni kuma upa upa Arla Lungmuana min tih kha kha kan secretary pawn min ordain ve tawh a ni kum khan. Min ordain dawn chuan kan nupa hian kan tang khawp a, coat te pawh kha thar kan han lei ve a. Tichuan a blackberry sah khan An an lut ve a ni. Thil hat to thei nia Blackberry sah chuan company than nia maw. Chutah an pheikhawk zawrh chu A zuartupa khanin an rawn phawrh a that ziak an el thlep hnawk mai, el thlep let leh hnawk. Kan insuk a, kan herh vial ang an herh khang zawng zawng kha a dawl vek a ni. A to pawh a to a ni. Fiah dawl reng reng thil chu a tlawm thiang lo. Company ina a brand maw a chhinchhiah Nike original Adidas brand kan tih ang chi reng reng fiahin an ngam vek. Khawchak lam atangin duplicate lo chhuak a ti ro. Adidas te pawh Adidak an ti a, Nickel eng enge ni kha Reebok tih vel kha khang kha a anpui an rawn siam khang khan fiah dawl ngai lo. Company in a chhinchhiah chu to tak a ni. Fiah kha dawl tlat mai a ni. Pathian hian min fiah zel. Tun hi fiah hun a nia dik tak chuan. Nilai zan inkhawm kan tlem thei lutuk a engvang nge kan tih chuan fiah dawl lo thalai kan tam em a. Nilai zan inkhawmah nu leh pa tlim an inkhawm. Kan biakin hi tih chuan an la khar vat dawn. Kum a lo kal zel ang a. Engati nge? Kan lawm zawng thil a tel loh chuan kan kal peih lo reng reng. Fiahna a ni heng te hi. Hmanah thuthlung lui hun laiin mana lo tla, mana lo tla te kha fiahna a nia kawng leh lamah chuan. A chhan chu an mamawh ai tam daih Pathianin a thlak a, in mamawh chiah chhar ru tih a ni. Mamawh ai tam thlak a mamawh chiah chhar tur a nih chuan fiahna a ni. An mamawh bak chhar reng reng chu an buai vek. A uih lutuk a maw? Mana ei bang tawih kha. Chu chuan an inchhung ka chen hleih theih loh khawpin rimchhia siam an inthen thianghlim a ngai a, an buai phah awmzia chu mamawh ai tam buaipui an buai a ni tih kha fiahna a lo awm daih tawh hmanah. Tunah hian tute nge buai kan tih chuan mahni mamawh bak buaipui reng reng nu leh pa hi anmahni an thi a, an fate an buai zel. Kei pawh maw a unau inthah tum mai te hian tawngtai turin min ko tawh a ni. An inhmuhkhawmna chu court a ni tawp mai. Nu leh pa in in leh lo hmun tam tak an hnutchhiah a, sum leh pai tam tak an hnutchhiah a. Mahse nu leh pa an thi a, an inchuh ta a ni court ah khan. Unau inhmuhkhawmna court han nih tawp mai chu rapthlak tak a ni. Mana lo tla kha an mamawh ai tam a tla a, fiahna a nia. Mamawh zat chiah chhar an buai lo reng reng, a tukah lo tla leh mai. Mamawh ai tam chhar apiang kha an buai an mang ang a ni. Chuvangin he khawvelah hian fiahna a ni vek engkim hi. Nilai thawh eh Inrini zanah dar a lo ri a. Fiahna a ni tih kan hre lo reng reng. Kan duh zawng leh nuam kan tih zawngah kan kal daih a, kan thlarau lam nun hian fiah a dawl lo. Hetiang ang ringawt mai ringtu nun hi chu thlarau malsawmna hi a dawn theih loh. Chuvang chuan fiahna hi Job-a chuan min fiah rawh se, fiahna chu ka pal tlang dawn, rang ka chak angin ka chhuak dawn a ti le. Ka sawi. Rei ta hle mai a. Dawt leh ah chuan Pathian hian a mite hi a fiah reng reng hian thil tha lo a hmang tlangpui a. Smurna kohhran kha a fak teh lul nen a fiah dawn a, hei thih thlengin rinawmin lo awm rawh tih kha lar khawp mai thupuan bung hniah khan thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna la lukhum ka peng che a tih khan a fiah ta a ni. Fiah ai awm theih nan in zinga mi thenkhat Diabolan a man dawn cheu, tarina khung dawn cheu tih a ni. Awmzia chu Smurna kohhran kha Pathianin Setana hmangin a fiah dawn a ni. Setan kal bo rawh, ka hua che tia kan au rual vak vak te hi kem chhuah hlimah maw a kal bo dawn lo a ni. Setana hi Pathianin min fiah nan a hmang zel dawn. Thil tha lo hmang khan min fiah thin a, chu thil tha lo ah chuan tunge ding tlang kha a en dawn a ni. Sual hi Pathianin dah bo a tum lo. Eden huanah khan engatinge rul lo lu phal kan tih chuan rul khan a rawn thlem a, Pathian a inrawlh miah lo. Kha rul ina a rawn thlemna kha an pal tlang zo em en a tum a ni. Sual lo luh hi Pathian hian a khap dawn lo engtikah mah kan nunah hian. Pathian ringtu ni sia engatinge inchhungkua kha in buai em em kan tih chuan. Fiahna, harsatna leh mangana buaina awm miah lo chhungkua nih tir min tum lo. Buaina karah amah ring tlat turin min ti a ni. A nih leh Eden huanah khan Pathian khan thei ei thiang lo kha engati nge dah a? An ei chuan an ei ni lah lahin an thi dawn. Chutiang khawpa hlauhawm chu Setana dah a ni zawk lo maw? A ni lo. Pathian dah. Sual khawih tur a awm loh vanga kan khawih loh ringawt hi Pathian hian a duh lo. Khawih tur awm reng chunga amah kan hmangaih vanga kan khawih loh kha a duh ni. Pathian khan Evi leh Adama te kha a hmangaih tak tak a nih chuan thei ei thiang lo kha dah lo mai se tha tur. Engtin nge dah? Fiahna a ni. Pathian hian amah kan hmangaih tak tak em min fiah zel. Thil tha lo hmangin min fiah thin a. Tih tak takah chuan nghei tih te pawh hi maw a awm loh vang pawhin a lo nghei theih khawp a, tel pawh hi neih loh miau chuan nghei miau chuan lei tur a awm loh miau chuan a nghei thei a. A awm loh vanga kan nghei kha engmah a ni lo, a awm reng chunga kan ti duh lo kha a pawimawh zawk. Zu te pawh hi kan hlau leh lutuk a, zu zawrh te hi kei chu ka ngaihdan chuan Rawn zuar pawh ni se mi dik chu kan lang mai dawn alawm. Thil lo lut tur lo thleng tur apiang mai chhiatpui zel tum ringtu hi a ram dangah hian an awm ve ngem aw tih te ka ngaihtuah thin a. Kan ram chu kan khap fai vek ringawt mai. Pathian hian sual khap a tum lo aniang. Luka bung sawm Luka bung sawm chang thum ka rawn chhiar ah khan. Chinghne zinga beram no awm angin ka tirh cheu hi ti. Chinghne dah bo kha Pathian program a ni lo. Chinghne um bo kha Pathian thil tum a ni lo. Chinghne zinga beram angin, beram chu maw chinghne chaw? Chinghne zinga beram a tawp thlenga che ve lo kha, kha zawk kha Pathian ina min dah dan chu sual min ti chhe thei zingah min dah a, chung sual min ti chhe thei zinga chhe ve lo kha zawka kha Pathianin a a hmuh duh chu a ni. Leh tawh berah chuan fiahna chu exam ang hi nia, school naupang kan nih lai kan exam ang chiah hi fiahna a nia. Fiahna reng reng chu mahnia beih hi a ngai a, exam. Hi tam viau mai la inrawn theih loh reng reng an phal lo a ni, inrawn kha inentawn pawh an phal lo. Chuvangin exam reng reng chu mahniin kan bei a, khuaisawn kha kan chhang a, kan pal tlang theih chuan pawl kan sawn chauh a ni. Vanramah kal i duh chuan fiahna i pal tlang a ngai. Vanrama lut tur hian khawngaihna ringawt hi kan luhpui ringawt dawn lo. Kha Pathian khawngaihna chhandamna kan chan hnuah khan fiahna i awm leh a ni. Pathianin Abrahama koh chhuah kha khawngaihna a ni. Abrahama pawh chhuak thlap mahse a fiah leh ngat a ni. Vanram hi chuti mai maiin a luh theih dawn loh. Fiahna pal tlang ten an lut dawn. Tin, vanram cho a ni lo. Khawvela kan awm chhunga ringtu nun thlarau lam malsawmna pawh hi fiahna pal tlang te ta tur a ni. School naupang kan nih lai chuan exam hi awm lo se game hlang ni se kan han ti a, game hlang chuan pawl a sawn theih miah lo, a thiam theih miah lo. Chuvangin promotion a awm dawn reng reng khan, pawl sawn a awm dawn reng reng khan exam pui a awm zel a ni. Chu exam pui pal tlang te chauh chuan pawl an sawn thin a ni. Chu exam pui chu hei zirtirtuten min han veng ta, min zirtirtute khan inentawn an phal lo a, midang rawn an phal lo a, a huho a tih kha an phal lo reng reng, a mal a tih tur a ni. Fiahna hi a mal a pal tlang tur a ni a. Israel fate kha an indo dawn a vawikhat chu. Filistia ho nen an indo dawn a, Soko ruamah khan an pung khawm a, an indo thang khawp a maw? Israel ho chu a huho khan an indo a, an hneh zel a ni. Tuma'n Israel ho kha an hneh ngai lo, indona khan an chak lutuk a ni. Mahse hemi tum chuan a buaithlak asin. A huho a indo an tum a, an rawn kal a, Saul a hoin sipai tam tak an rawn kal a, mahse hmelma Goliatha kha a rawn ding chhuak a. A huhoin beih a rawn tum lo tlat mai ni. A malin a rawn cho ta tlat mai ni. E, nangni Israel fate u, kan inbei ang. A malin kan inbei ang. Tunge min cho? Pakhat rawn inruat ro. Tichuan kan inmal bei ang a, a chak zawk zawk kha, khami thuhnuaiah khan kan awm mai tur alawm. A rawn ti ta a. An buai ta vek a ni. A huho a indo an tum a, a malin a lo cho sia, an buai ta a ni. Kan ram pawh hi a huho in kan harh thar thin a, Kelkangah pawh huho in bus kan hire a, kan kal lui lui a. Harhna kan chan reng rengin a huho zel kha nia Pathian min pek pawh ni. Israel fate indohna huho a an hneh thin ang khan. Mahse tunah chuan a mal a fiahna hi kan tawk ta. Hetah hi chuan hmelma pa hian Goliatha paliana hian a huho a min be tum lo. A mal a min cho hi, a mal a rawn che chhuak ngam hi min zawng a ni. Chuvangin a mal a rawn che chhuak ngam te khan enge Davida chuan Goliatha a beih hnuah khan eng dinhmunah nge din kan tih chuan hnehna ropui tak an chang a. Tichuan, Saul-a chu Pathianin a hnawl a, Davida chu lalthutthlengah a thu thei ta a ni. Amah daih khan Davida kha hriak a thi daih tawh lawm Samuel-a'n. Ngate hriak a thih khan lalthutthlengah a thut lo. Lalthutthlengah a thut chu maw hriak a thih hnu daihah fiahna a lo awm a, Goliatha a paih thla a, lalthutthlengah a thut phah ta a ni. Chuvang chuan Pathian hian a mala fiahna paltlang ngam te hi Chu lalthutthlengah chuan a thut tir dawn, malsawmna chu a dawn tir dawn a ni. Fiahna hi kan cho ve tur a ni a, kan chhiatpui zel tur a ni lo, thil lo thleng apiang hi ka ngam, ka cho, fiahna chu lo thleng rawh se, rang ka chak angin ka chhuak dawn, Job-a'n a tih ang hian. Kei chu ka thiante inkhawm peih lo hunah pawh ka inkhawm ang, ka thiante an dak pawhin ka da ve lo ang, ka thianten an peih lo pawhin ka ti tlat ang. Chutiang chu Lalpan a zawm chu a ni. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, kan ngaithla zo ta a, a thusawi a tha khawp mai a, kan nuna kan hman nghal zel theih te pawh niin ka hria a, a za fai a, a zawng a za a rawn sawi chhuah kher chu a ngai lo tur a ngai ta ila, ka rilru a lo awm zawkah chuanin ruihhlo ngawl veina ah te a then kan lo lut ta a, A then chu dam chhunga zu ngawl vei ni ringawt tur apiang te, a then chu dam chhunga drug addict ringawt ni ringawt tur apiang te, a then chu dam chhunga pawl sawm pawh pass miah lo tur apiang te, a then chu graduate miah lo tur apiang te pawh kan ni a. Kan dinhmun te, kan chhungkaw dinhmun te, kan eizawnna te in a zir loh chu thuhran ni se, keimahnin a kan tum tak tak leh tak tak lo kar te pawh a ni ang a. Tah chuan ka ngaihtuah thin a. Kan duhthlanna avanga heng thil te hi kan chung lo thleng a ni tih hi a chiang ka ti khawp mai keimah chuanin entirah min drugs ngawl vei kha a duhthlanna avang a ni a, zu ngawl vei kha a duhthlanna avang a ni a, a eiruk kha a duhthlanna avang a ni hi kei chu ka ti lo thei lo va, duhthlanna vang loin engmah hi kan nunah hian a thleng lo a ni. Pu Ar Lalbiaksang hla chu engtin nge tih kha. Duithlang fel tawh em Lalpan a zawt a che. I hmaah thihna leh nunna, malsawmna leh anchhia, chu lo chu kawng a awm lo, eng kawng zawk nge i thlan dawn tih a ni a. Ngaihtuah ta ila, kan nunah hian a chhia leh tha bak duh thlan tur awm lova, ngawl veina leh ngawl vei lohna bak thlan tur awm lova, lehkha zir zel leh zir zel zir zel tawh loh bak thlan tur awm lova, maw nupui pasal nei duh leh duh loh bak thlan tur awm lova, kan nunah hianin kawng hnih char char hi thlan tur kan nei a, kawng tha kan thlan chuan kawng tha lo zawk chu kan kalsan dawn tihna a ni a, kawng tha lo zawk kan thlan chuan kawng tha kan kalsan dawn a ni a, chu mi kawng tha lo zawk kan thlan atanga kawng tha rawn zuan chhuah leh chu a theih lo a ni miah lo, amaherawhchu thil harsa tak a ni dawn a. Ngawl vei turin tuman an nawr lo chauh a, amaherawhchu sim leh tur a kawng tha lampang zawh leh tur chuan chhungkua in beisei a, kohhran kan beisei a, khawtlang kan beisei a, sorkar thleng pawn kan beisei a ni. Sorkarin hma la tawk lo te kan han ti ngawt thin a, a nihna chen chen te chu a lo awm mai thei. Amaherawhchu ngun taka ngaihtuah chuanin ngati nge sorkar kha kan in kan dem daih? Ngati nge min a duhthlanna avanga a drugs ngawl veina, a zu ngawl veina avang khan ngati nge sorkar kan dem daih? A duh a thlang a, a duhthlanna zawnah kal a ni tih theih mai tur kha a ni a ni tiraw? Chutiang dinhmunah chuan kan ding ta a, kan turah hi kan seng ngam leh si lova, mawhpuh tur kan zawng a, chhungkuaah nu leh pa te kan mawhpuh a, thenah chuan a pi leh pu te min enkawltu te pawh nen chu kan mawhpuh a, an duat lutuk alawm te kan ti a, amaherawhchu kei chu ka ngaihdanah chuan kan duhthlanna a ni. Zungal vei fa in tlang deuh sawi chuanin pastor fa a hring thei tawh a, chutiang chiah chuanin pastor fa in drug addict te zungal vei te a hring thei tawh a ni. Chumi awmzia zawkah chuanin kan tu kan fate khan duhthlanna hman tur an nei ve a, chu an duhthlanna chu khatiang zawng khan an hmang ni maiah keimah chuanin ka ngai thin a. Tun hma te pawn min football an khel duh a, an tui a, mahse nu leh pa ten an phal lo va, tah chuanin ruihhlo bawiah te then chun tah an tal phah a, ngati nge zu ngawli ve, ngati nge drugs ngawli ve an ti a, ball but min lei duh lo ni ka ti a fiamthu a, an rawn sawi ang deuh te pawh a mahni na takah chuanin khang te pawh thil thleng thei a ni, amaherawhchu kha mi khanin a duhthlanna avang khan kha drugs ngawl kha la vei tho a ni. Mizoramah hian inkhawm hi a tam khawp mai a, thawhtan zan tha lai inkhawm a nia, thawh leh zan nu ho inkhawm a nia, nilai zan inkhawm a awm a, a pavalai inkhawm te pawh a awm chho ta a. Tichuan, chumi piah lamah chuan Inrini zan a awm a, Pathianni chawhma a awm a, chawhnu a awm a, zan a awm a, a thenah chuan fellowship te pawh a thalai lam pualah te chuan a la awm a nih kha. Inkhawm hun kan ngah Kan neih tam ang ngaihtuah hian inkhawm percentage hi a tha lo khawp mai a, chu chu kan duhthlanna te pawh a ni a. Kawng leh lamah chuanin Bible ah hianin khatiang zozai khatiang ah duat duat a inkhawm tur hi a ziahna kan hmu ngem aw tih hi ngaihtuah ta ila. Ni sarih ni serh tur kha kan hmu a, ni sarih ni hi tha takin serh ta ila, thalai te pawn thawh tan zana inkhawm lovin Ah Pathian ni ah te chawhma lamah Kohhran pum program a nih chuan chawhnu lamah thalai program te, nu ho program te, ah naupang ho program te, pa ho program te ti khanin then hrang ve ta ila chutiang chuanin ih kan rinna kawngah hianin kan inkhawm loh kha chak lohna kan inngaihsak dawn a chuan inkhawm zawng zawng chhim hman vek loh kha thil nih thei a ni. Entir nan tunah mi a hnaina zir lova Police te lo nia, sumdawng mi te lo nia, nurse te lo nia, doctor te lo nia, a eizawnna driver te lo nia, khami tan kha chu khang khang mi te tan kha chuanin kar tluana khatiang zo zai vawi li vawi nga inkhawm a, kim taka inkhawm tur chuan a eizawnna a sum leh pai thawh chhuahna khan an nghawng dawn a, an chhungkaw sum leh pai lak luh a nghawng dawn a, economics ah khan an nghawng dawn a, chutiang zawng kan ngaihtuah chuanin khatiang huna inkhawm thei lo te kha A nih chuan rinna chuan an chak lo kan ti a ni leh si chuanin an tan chuan vanram kaina kawng kha kaw dawn lo tawp tihna a ni. Amaherawhchu min eizawnna eng kawng pawh ngaihtuah se nei sela Pathian ni chawl thei hram hram tur emaw, Pathian ni a Pathian fak leh chawimawi a amah biak tura be tura a biak buk thleng thei tura ruahmanna kan siam theih chuan kan nun hi tam takah chuanin a tha zawngin min la kaihruai thei ang tih te pawh a rin thei a, Pathianin a ni ruk chhung hna thawk a ni sarih ni a ser a tiang deuh khan khatiang khan keimahni te pawh hi kan insiam rem thei ang tih te kha kan rilruah chuan a awm a, amaherawh chu chu pawh chu ngaihtuah zel chuanin khawvel changkana in a keng ta a, Mizoramah te pawh ni anga keini kan hnathawhna angah te pawh ni a, kar tluanin Pathian ni hna chawlh theih loh chang hi a awm a, Pathian ni hna chawlh theih loh chu inkhawm theih loh chang hi thla tah hian a tam zawk a ni ta a ni. Chutiang dinhmun zawng zawngah pawh chuan nang leh kei hi kan rinna ah hianin eng dinhmun ang nge kan kan awm, kan rinna a chak em a chak lo em tih te chu keimahni nunah khan a la pawimawh leh dawn a. Chumi ni vang chuan kan inkhawm theih loh pawn keimahni Pathian thu Bible kan chhiar te, sermon kan ngaihthlak te leh kan tawngtai te hi Pathian kan pawlna pawimawh tak a ni tih te pawh kha sawi ta ila, keimahni mil zel kan eizawnna mil zel kan dinhmun mil zela rawngbawlna ah te pawh kan insiam rem loh chuanin ani chu Kohhranin thahnem ngai lo inkhawm taima lo ang min chhuah chuan vanram kai lo tura min lo ruat theih amaherawh chu Pathian nena kan inkar chu tuman an hre lo a ni keimahni leh Pathian chuan kan hria a ni tih te pawh kha rilruah chuan a awm thin a ni. Chuvang chuan kan kal dan te hi kan insiam that a ngai tawh em em a, Kohhran kan kal dan te, sorkar kan kal dan te pawh aniang kan sawi thin a, video hrang hrangah te pawh kan insiam that hi hun tawh tak meuh meuh a ni. Eden huanah khan chhia leh tha hriatna thei kha a lai takah khan huan lai takah khan a awm a, Pathian hian ngaihtuah chuanin a duh chuan a dah lo theng tih hi ring ta ila. a thei bawk a ni. A chhan chu engkim siamtu lei leh van siamtu a nih avangin kha chhia leh tha hriatna kha duh chuan a dah lo thei. Mahse engvanga Pathianin kha chhia leh tha hriatna kha dah nge ni tih lo ngaihtuah ta ila. Awmzia chuan mihringte ama anpuia a duh taka a siamte hi nun zalen nei turin min duh vang a ni. Chutah chiah chuanin kha chhia leh tha hriatna thei kha awm lo pawh ni se kan nunah chuan duhthlanna kan hmang dawn tho ta a ni. Amaherawhchu tikhan Pathianin chhia leh tha hriatna kan duhthlanna kan hmanna tur atana dah ta a, tichuan chhia leh tha hriatna thei chuan lo ei ta a, Eden huan atanga hnawh chhuah hial te pawh an lo ni a. Khang kha ngaihtuah chuanin nang leh kei hian vawiin ni hian Eden huanah kan awm tawh lo a ni maithei. Chhia leh tha hriatna thei kha a thei kung ang khan a awm tawh kher lo a ni maithei. Amaherawhchu kan nitin nunah Kan zing thaw atanga kan mut leh thleng hianin chhia leh tha hriatna duh thlan tur hi kan nunah hian a awm zar zar a ni. Tah chuanin a chhia leh a tha duh thlan tur kan nei zar zar a. Entir nan tunah i hnaah thahnem ngai taka tih theihna tur duh thlan tur i nei a, thahnem ngai vak lo tih theihna tur duh thlan tur i nei a. Chutiang chiah chuan sumdawnna pawh rinawm taka tih theihna tur a awm a. Hlep nei tamna tur atana rinawm vak lo tih theihna tur kawng pawh a awm a ni. Chutiang chiah chuan sorkar hna pawh ni se, thil hrang hrangah pawh ni se, kan rawngbawlnaah pawh ni se, a tha zawn lampang leh a tha lo zawnga duhthlanna hi a awm zel a, tah chuanin nang leh kena kan duhthlanna kha Pathianin a zalenna min pek a nih vangin kan hman sual leh kan hman dik khanin awmze thui tak a nei dawn a, chu chu kan nun kaihruaitu lo ni ta. Kan pian tir atanga vawiini thleng kan dinhmun, zu ngawl kan veina chhan te, drugs ngawl kan ei kan veina chhan te, smuggling a inhnamhnawih kan duhna chhan te, kan eirukna chhan te, kohhran rawngbawltu kan nihna chhan te, pastor kan nihna chhan te, kohhran upa kan nihna chhan te, thalai hruaitu kan nihna chhan te kha kan duhthlanna vang a ni. A chhan chu hruaitu nih kha ka duhthlanna niin tiin va hruai va hruai tum ngawt lah a theih chuang lo. Amaherawhchu hruaitu ni tura i kal kawngah theihtawp chhuah a rawng i bawlna Hnatlan i kalna, rorel a ngaih pawimawhna, meeting a ngaih pawimawhna, council a ngaih pawimawhna te, committee a ngaih pawimawhna zawnah kha khanin hruaitu tlakah a chher chho che a, chu zawk chuanin kan duhthlanna avang khan hruaitu dinhmunah khan kan ding ta a ni. Tichuan, hruaitu ka duh lo e ti ti tan chuan inkhawm lo se engtikah mah hruaitu a ni dawn lo. Inkhawm peih miah lo, inkhawm taima miah lo hruaitu atan tuman kohhran thalaiah pawh ni se, Kohhran upa ah pawh ni se tuman kan thlang dawn lo, kohhran hmeichhia pawh ni se tuman kan thlang dawn lo. Chumi ni vang chuan kan duh thlanna zel a ni tih te pawh kha hre ta ila. Kan dinhmunah, kan awmna, kan tana tha tur leh tha lo tur thlang thiam turin mawhphurhna, zalenna kan nei a ni tih te pawh kha hre ta ila. Ruihhlo chungchangah te pawh ni se, zu in leh in loah te pawh ni se la, sorkar ina Hmalakna tam tak piah lamah keimahni-na kan duhthlanna ah hianin a thui tak chu a innghat zel tho va, eng ang a tam pawh a kan bulah hianin zu te drugs te let rem rum se a ti duh tan lo chuan engmah ni chuang lo, kan nun ti buai chuang lo a ni. Amaherawhchu chu a ti duh tan chuanin maw kan thihpui nghal theih tur thil khanin min hual ve theihna lai ka awm tho. Min hual mai ni lova Kan duhthlanna avangin kan pan a tiraw? Zu hmun kilkhawr ber kan pan a, drugs hmun kilkhawr ber a tawp ber thleng kan pan a ni. Tun hma chuan drug addict hi an inkil tawih khawp mai a, drugs an a inchiu dawn pawh hianin hetah lui kawrh kam khawi emaw lai te bathroom ah te an ti mai thin a. Tunah te chuanin a dan a dang tawh ang a, a tun hnaiah phei chuanin a eng dinhmun chiah nge ka hmu lova kan awmna ten a zir loh vang te pawn a ning a, khatiang kha ni a, kan duhthlanna vang zel hian nang leh kei hianin vawiin hi kan thleng a ni tih kha hre ta ila, min IAS nih a tum tlat a, duhthlanna ni a ni mai tawh. Kan nih nih kan tum lem lova, a then chuan MCS nih an tum a, a then MPS nih an tum a, an zir a, an bei a an ni mai. Khatiang dinhmunah khanin kan ding tawh a, nang leh keina kan duhthlanna hi a pawimawh tak meuh meuh a ni. Kan nunah thil a harsa zawnga kan thlir danah te, kan solve leh kan solve loh te pawh hi dik tak sawi chuanin kan duhthlanna tho a ni. Entir nan tunah ah vawiin te pawh hei Pathian ni a ni a, inkhawm tur te pawhin awm a, inkhawm lo tur te pawhin awm kha ka induhthlanna vek a ni. Khatiang anga nang leh kei insiam rema ah kan duh dan anga awm tura nu leh pa tena pressure min pek piah lamah keimahni kan duhthlanna hi a pawimawh tak meuh meuh a ni tih kha hre ta ila, kan hun lo kal leh zel turah pawh nang leh kei hian kan duhthlanna kan la hmang zel dawn a. Kan ramah hian zu zalenna hun te pawh la awm mai thei, awm lo pawh ni se, zu zalenna hmunah Central India lehkha zir pawn kan awm ang, hnathawk pawn kan awm ang, eng thil tih pawn kan zin ang chutiang hunah pawh chuanin kan duhthlanna vang zawkin a ni zu te pawh kan ina kan indawn loh tih te pawh kha kan rilru awm ta sela, kan nitin hun hman danah hian Pathian duhzawng kan tih te, kan tih loh te, khawtlang huat zawng kan tih te kan tih loh te hi kan duhthlanna a ni tih kha kan rilru awm tlat sela, chu chuanin khawtlanga nuamin a ti nuam lovang a, nang leh keiah hianin tumahna. Kan duhthlanna kan ngaihdan min sawhsawn theih loh rilru nghet a tha zawng kan put hunah chuanin kan ram hianin hmasawnna sang tak a nei nga hun nuam tak kha kan nei zel tawng tih te pawh kha ring tai la tha awm e. Awle, tun tumah chuan khati zawng kha Upa Ar Lalungmuana thusawi kan react theih te pawh ni ta sela, kan nunah hman tangkai tlat tum ila chhawm nun zel kan tum dawn nia, inzavaiin hun hman nuam phawt ule. A ther mai a, Lalpa rawngbawltu chuan a lu chunga meiling a che khawl a ni. Inzep lovin inpuang thuai rawh, tunah a sawm a che. Dui thlang fel tawh em, Lalpan a zawt a che. I hma thi na le nun na, malsawm na le an chhia. Chu lo chu kawng a awm lo, eng kawng zawk nge i thlang dawn? Nunna kawng chu thlang rawh Lalpan a ti. Hrehawm hle mahse chatuan nunna a ni si. Thihna kawng i thlang chuan Lalpa an chhia i chang ngei a. Tui thlang fel tawh em Lalpan a zawt a che. I hma thi na le nun na, malsawm na le an chhia. Chu lo chu kawng a awm lo, eng kawng zawk nge i thlang dawn? Nitin kan thi, ni te kan hnaih zel a. Thihna kut vaw chuan kam vel a dap reng si. Duhthangna hun kan nei lai hian eng kawng